When in sari thariat sang ni samni pathum ani tuna kan hmu lai mek hi vai kon zo hnuai leimin khania hei thlang lam atanga lan dan National Highway 54 Sairang Road khania hei ke a kaltlang po an phal to lo ni hi kong chung lampang zo hnuai leimin lai khania nai kong pui hi akhina sa to mai khik bel zela ke kaltan pan hlau om ve to takani amin sa to ko me lam ko kong pui thang National Highway 54 Main Road khania arvi kong ani kulai kong akwanin ke a kaltlang po an phal to lawa motor enge mazat ang tang thup mai ne kong pui akwan kong pui khu eng te ange tlang don ti hriat ani hri lo tun den na chuan an khoi chengam to boxi lo helai leimen hi wai thak don khop me hi ruah sur tam lai ruah tui tlak tam lai ni boxi a khi lai zau tel me le ngala helai hianin basi ain ban leta heta va kon lama bas adinga chuan ke in aron kal tlanga changor kon lama bas ading le te chuanin ke a kal kai anga lai helai hianin achaka hian two wheeler chi a kal tlang theia LMV motor ke pali nei a kal tlang thei lawa bus chuang tu chu ke a kal tlang ngai ni la kong a hian changor kon luang mo lampang kal du chu so lama son he Sairang Road khania hemi kong a hian mihring kal tlang po phal an to lo ni eng tik lai po lei min thei ani awangin hlau me ni hi biakin zo hnuai biakin salai mek vai kon ania vai sur du em sia ti tlak tam lai ani a National Highway tiga nge tlang don hriat an hri lo ni tu tin la chuan lai kong hi eng te nge tlang don ti hriat an hri lawa tun din hna chuan ke kal tlang po a thei lo ni heta hian